thil thleng mak le rapawm tak tak te hi avatam tak em ka video po hetiang lampang hi karon ti chuak nem to le a heng thil mak le rapawm tak tak te hi kan bul naya alo thleng ve reng theya kan hriat le chuan thin phut dot khopin kan om nge yang miten an kongka an hriat lo laya thil thleng video ina lakfuh rapawm tak tak te kan clear ho le don ani. The sunburst flowers calling on holidays overdue, but Masabera kan entura hian he an doorbell camera hian papakhat kongkabula aron kallai hi lakfuh ani a zan lai ani a mase kongka hi kikamo doorbell met tak tak si lo hian atider mai maya doorbell met ang tak te na oma atir chuan achedan hi ama kriawin a hria theya mase ading lama son car headlight eng mutura oma mishing tu emo om nge yani he mishing hian he pa hi akal lui tira ang le a inami betur hian chan thalo tak chu om nge yang zan lai lai a le ngal kan muang hian he pa po hian inami te biak tak taka ti boy hi adu lo ti a hria theya ati der mai mai anu a phechuan inami te hi bia ang tak ten a om le ta a hetia abiak der lai hian car driver mutur kherina bia a ama in atong mai mai thung. Okay. Sorry about that. Sorry. Heta met ti mingpu an cheng lau ti in driver chu ashila driver hian met ti mingpu omle omlawa entir chiang ani met lau omse an beidon nge an suam don nge hriat lova he amitir pa hian thil thalau thlentir adu lawani nge yang anin khal liam le ta a hetiang video in nei tu ten an doorbell camera ami an han mu chuan an ngai chu thawak bik lo le ang adota chuan he mi chia hi doorbell camera pakhatina lo la fu a mi kongka ron kalin akik lem lova ma se achemak le kar ron kal chuan apa ngaya karina pela camera a taka mi la ron da na yani chu enge ril ruwa omang le he video en nuam lo tak hi in nei tu te hian an han en chuan he mi chia hian hriat ngai lo ani thuan soi le ngala tu tak ni mo he doorbell video pakhata hian he mi chia hian lau thong takin kongka kikuvaka anua anung lam lau thon mel tak te na en le zeu zeu boka chuta chuan mi pakhat chu alama aron kalin he mi chia hi aron mana kara shwai luya hetia shwai lui lai hian mi chia hian te lau turin angena a opo hriat theyani. stop, please, no, please. Anua chuan hetia man tu pa hi kumsom ni mi Victor kuchi chani ti hriat chhuani in man ani a 3rd degree felony kidnapping a charge ani he doorbell camera hian in nei tu nu in sutur lai hi a recorda in sukna ruma alu tur chu a chol de urenga a video hi kan en chen chuan hetia in nei tu nu adina makti mel taka a om chan hi kan hre thei mang an mel taka puitura ngen ri min puiro khonga in ti ri te hriatani a khoilai taka tanga he o hi local nge hriatani lova ma se arap om du riawani tu emo a in khoilai emo hian an lo om reng nge ni angai tha theilo chuan police a kauta hiala I can hear somebody saying something like that. Well, I posted it. police te hian an in ba ka ache vel te chu an dap chuak veka engma an mulo vo in ni thleng hian kha khatu o nge hriat ani lova khoi atang local nge hriat ani lo bok
apartment complex sa cheng me che pakhat chuan tu emo in thla engemaw chena in thlak thin thua report a police investigation chu kalpui ma se man tur le rin hlel tur an shemai lo ma se trum khat chu he me che ring doorbell camera hian alo la fu lo mai akong ka ma a he pa hi mu ani a cycle ni om taka khala mai kor wa boka he me cha en thlak thina wanga a in thiam lo thu lo soyani chu poika tilutuk en la ni khat chu ka mu chi a ka top thei lawani ati top mai ani I'm sorry. Looked in one day and saw you. Oh God, I can't stop. asoi omzia chu he me chia hi a chila ama azuya en thak vel chu top tum ma se a top theilo ati na ani chu he hian mi pa ngai ta kan elova arilu lamadik chia lo ti ati chianga ama himana har em le ngal tun thlegan laman lova he me chia po hian report ala siam renga nga ya tu tak ni mo he doorbell camera footage athil lo lang hi adang dai angreng khop mai ama hi mishing pian phung ang deuh nei mel nei lo ang deuh hi ani a ama hi taksa nei lo ang main langtlang thei ang deuh hian a oma an in bula akal lai hi lakfuh ania zan lai a le ngal akala ama hi alang chiang lo tel le ngal he video hi ari ne na en chuan ke pen report share theya he in nei tu hian he video mu hian a in le chevel te chu en kwal veka thil dang lam engma mu ani lem lova mishing ani theyangem nge mishing lo deu he in nei tu hian a phone le a doorbell camera thlunzama wangin a phone a akongka engemaw cheya omti notification adonga alo humai lova he notification adona wang hian adon hun live vela footage a en chule akongka ma a pitara loadinga chemte akuta alakeng zui a omdan la amak ema ding le veya a in soi ton seka akuta chemte te chu a en le thina chemte baka a omna bulbor vel te chu a en kwal boka engemaw chen nuwa chuan doorbell me atumta mase akut po ada pheito bell chu a met ta chuang lova a me ngam lo chan hi eng tak chu ni angmo me atum vel hi minute ni vela video hi a in kat dai mai in chu akik talova akalta ani nge yang in nei tu hian he peter hi a hrengai lova vo ini thlang hian tungai ani hria ta ni lo bok zan laya mi kong ka ma a chemte kengin ading ringot mai ani a ti tum engemaw anei nge ni ang enge in rin vele a doorbell ria hria chuan San Diego a he in nei tu pa hian a doorbell camera chu a phone atangin a lo ena a mu chu a in cheidana chuan salesman ni om takani a he in nei tu hian kongka vahung kherlovin doorbell speaker mangina beta a ti chuan he salesman hian Robinson te in 712 azon thua shila alo ni lova in nei tu chuan he hi 712 ni lovin 721 zo kani ti in alo shila he pa hian polai takin a thiam lo thua shila lo shat polani arin thu te soina kalta a in nei tupa hian he pa hi akal mu hian rin hlel riau na aneya he video hi police te athon ta a maktak main he pa hi in som pakwa vela alo lut lui to a police ten lo zong me kani salesman angin alo umzia le ngala alo wa hong kher lo kha van nei takani killer clown hun lai kumchani som paruk vel kha ni le ngala he ring doorbell hian clown anga in cheya kongkalam pan lai la fu a alu ada soi huwa a kongkalam chu muang changin ron pana doorbell camera tak chu aron en le ngal clown pakhat mi ti thai tum mai ani ang ti ngai da no ma se he a video kan en hi chuan thil dang dai chu a nge rin om he in nei tu hian he min hu hian boina atok lem ti ero hria tani lo he doorbell camera ina alak fu hi amak dang dai le khop mai arap omlam lam zok an in kota hian mi pakhat akal pheya engemaw cheya omti notification po an dong nge an han en non chu kal chu an mu a
ataksa akong chin chung lam zongiro maktak main a hmu thei lo thung in nei tu te hian a video hian en chian chuan a ke pen ri te po hi hriat thei vek si a mak tang dai ve tak ani